Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule voin hi ni kir thla zun ni som pathum chol ni a tun tuma chuan Myanmar buaina kalsanin chanchin dang kan ngai thla ve thung dona ka subscriber te Myanmar chanchin ringot lo deu khovel thil thleng dang te in hriat theinan tun tum chu Myanmar buaina tel lo news ngai nom karon hui don cheu ni Nghapui ka aṭanga damchhuak chu Nghapui ko chhung aṭanga damchhuak han soi don chuan rilru aron lang ngal thuai chu zona khani ome pathian thu a zom lova pathian in titura ati du lova wangin tarsis longa chuangin tlan bo tumani kha ama awangin thlile tui phonin an longa tipil don tamaya adu thlanna in longa tanga pai chu ani a chu vele pathian tir Nghapui chuan alo dol mak maya pathian in thu soi tura ati na nene vi vau kama Nghapui chuan a chak chhuak ta ani kha ni thum le zan thum zet Nghapui ko chunga chuan hun a man thu bible kan hu ani hei hi chu bible thu ani ya pathian thil ti theina wangin zona kha himpialin na omani tunami ve thung hi chu zirtop ni zun mi som pakhata thil thleng kha ni a United States mar chak lam Atlantic tui fin riat chim chak lama chuan papakhat chu Nghapui huailin a muama adam chuak lau mai Michael Packard hi kumsom nga paruk ni in tui fin riata kai kuang ve a ei zong ani a tun tuma po hian Atlantic tui puya Cape Cod vaukam hnaya kai kuang man tumin tui puya chetla a tui chung fit somli panga athu ka omlai chuan thil rideu soka hria a athim ngal veka ati henglai tui puya hian sa ka omnuala sakin minron be ni don hi kati mana mase a harriam tak chhun na le na engma kanai boxi lawani ti in soi karil ruwa film veka hoel ka chhunga ka omti ka in hreta a min dol atuma mase aka alin ang ain a hroke ro alien lutuk lava a hrok do chu a jim dewa wangin min dol hei thei lava kathi ngei don ani hi ti in kain ngei tu man vekani ati Michael Packard chuan hoel ka chunga a om chung hi second som thum vel ani arin thu soya tui chung lu na man ruanen tui chung fit somli panga athu ka kai kuanga vela in hoel hian aron bei kha ni a tui chung lu na man ruanen oxygen burnen hoel hian a mua mani hei wang hian hoel ka chunga hian a thok thei thu soya aril ru a fim thu a soi bo paka chuan hoel ka chunga hian ka in leng vak vaka thei angin hoel ka chung chu ka chu ma ti chuan min chak chuak ta ani ati ti chuan na thian ten long mangin an ron chan chuak ta ani eng ka mu a eng lam chu ka pana zoi zo in ka in hai zela ato pa chuan tui chung zol ka han thleng ta hlau mai heta hian na thian ten long mangin an ron chan chuak ta ani Massachusetts province town Wales sang zirchian na hmun a thok Jock Robbins chuan he thil thleng hi atak nge ni aren thu a soi he tiang thil hi a thlen voi khat na ni hial mai theye pakhat hian hun dik lova hun thalawa tong ani ringot mai Wales chanchin zirchiang tu Jock Robbins chuan Wales hian sanghalian tak tak te po adol thaya aka chung hi a zau tha a mase a hrok ko do ta zima wangin mihring em chu dol a harsat viawang ati news tang US le G7 in China laka economic and infrastructure war an puang China RBI khinlet nan B3W1 Build Back Better initiative chu khovel democracy ram hausa pasari intelcom group of 7 chu nimin in rin ni nikir tha ni som pani khan England chim thlang lama meeting an naya China in ram thang mekte ta na hmasawnna rural adin saka chung ram te chu athunun thei thin wangin G7 meeting chuan Xi Jinping an BRI ta na $1 trillion mana na atho khing thla turin G7 ram ho chu anin pu cha thu an soi England chim thlang lama nimin khan democracy ram ho sha pasari ten in to khom na an naya thurel poimo zet mayan naya tun kum somlikal ta chunga China ron than chak dan chuan member teril ru akap le a ei bar sum din mun economic lama le
sipai en kol na le ral thuam lama tun hnai kum som ni chho hian China hi hung takin ron kal chawa ram thang mek te chu poisa puk tirin an rama hmasawnna hna thokin ramala duai mai si a an taima in an thil tuma an chiang le a an thok rim boka khovel hi alo op lovang ti a soi thei talavani hei hi khovela mi pui sarkar ram lian ram hausa pasari intel khom group of 7 te chuan an hel le a China malak na dang chat thei turin malak an tum ve ta ani US President Joe Biden le atrian te chuan ruam manna an duang tarup mai Build Back Better Initiative anti White House chuan aran duang chhuaka kung sang ni somthum panga a chuan $1 trillion somli zet khovel ram thang mek te tana hmasawnna rural din sakna tur langtlang taka hna kalpui na tur chu an duang chuak tarup mai ani US le akai hruai G7 chuan China nen economic and infrastructure war an tanta ani ber mai US kai hruai na hnoya G7 chuan he ruam man na bonjet mai hi an kalpui dona G7 hruai tu te chuan heng hmasawnna hna tho tur US dollar zatela tho tur hi khovel ram sumlak lu tlem deuh te le khai chu angai te puina tur ani a langtlang takin standard le quality taka kalpui tur ani anti China in hmasawnna bon taka kalpui mek Belt and Road Initiative aya bon tur Build Back Better Initiative ruam han tu te hi soito angkhan US le khovel ram hausa pasari te an ni a United States Canada United Kingdom Germany Italy France le Japan te an ni inrin ni zu ni som pani khan England chim thlang lam seaside resort pakhat Karbis Bay ya G7 meeting hina yani khovel ram chak hoten an ro puina changle turin tunma aya thajok le bonzo ka indin thar le turin malak an du'a hei hi Biden a policy ber pakhat ani boka hemi changchoi hian G7 hruai tu te chuan he project hi an ron duang chuak ta ani China chuan he a project BRI kaltlang hian ram thang mek te a hling ok na sa to a sumtam taka puk tira chumi aya chuan longchol na hmun lian tak tak le military base te an rama adin thunga heng hmun ma a siam hi kumsom pokwa atana man te po an ni hol hlom China hian lon angin ram thang mek le ram ra thei hne na suma puk tira Sri Lanka Maldives Bangladesh Nepal le Myanmar ate nasa takin ache ani China malak na awang hian India po hian atrian tha engi moza ta chan meka China in hmasawnna hna turu tak atho hi atur ve mek bokani India epna tur Sri Lanka China chuan longchol na hun bon tak mai te thlona tum hun te abuai pui muk mupa India in Sri Lanka hi a chan mai a hlau ve boka hmasawnna ru rela din sak ve boka mase China hi a hausak zok wang nge sumaren lo wang China hian poison oda nei hlai zok tlata aka ta huai ri tlata ni India abuai hle a China in BRI kalpuina lian tak pakhat chu Myanmar hian ni boka China chuan Myanmar hian hmasawnna ru rel rol pui adina kol phetha siam chuana tur le longkong lian tak tak ni ngal tur te longchol na hmun ro pui tak tak te le theater lian tak tak te thlona tum hun te soise na ni lo thil tam tak China hian Myanmar hian na athok muk mupani India hian China malak na dawlet turin Act East policy mangin tran an la viau na a thingfa ka lungpui daw ang vela ni a thingfak mai ani a adaw hne do ni na lang talavani chuwa chapa India tan van puya chima a project lian $1 makte duai zaruk somnga chuang senga a buai pui ve mup Kaladan multimodal transit project transport KMMTTP chu a hlotin trap to lain Burma lo buai vele a India tan che ta har hle ani Myanmar atangin Mizorama an unaw te ron bela ron tlan lut po India chuan a uk sak thei lova thon horo u ti in a project lamzui hlau mai ani ral tlan ho hi in thon holo chuan Burma sipai ro rel tu te hi an kan project hi an cancel dei mayang China dawlet na na kan ruam man na Asia chimchak ramte kan hip khom na tur sum do na ani a ral tlanin lo hum chuan kan project a chevek thayani ti chu India ril ru ani China hian langtlang takin he project hi a kalpui ngai lova
achangin apung ommang loten apuk tira achangin pung tam tak mangin apuk tir boka an rul theilo chuan an mun ma poimo nei sak turin ṭhang akam lok sa vek zelani tin hmasawnna rurel hrol tak tak China hian ram ret thei thin khata siam sak hian aram nei tu ten project lian an khoi theilo wangin China company te bokin an thoka China hian a hlok na tur vekin a ruwa manani China in an man tangkai thei ngei tur longchol na hmun te airport te a siam saka ram ret thei le ram thang mek ho hian China sum an puk hi an rul theilo chuan heng hmun ma te hi China hian a du danin a hmang zai zai to mai don ani khovel op turin China ban chu a sei to hle ti na ani hei tak hi khovel ram hausa hian an hu mai ho lova dan ruwa lawin China ho dai mak na le an tam na chuan hmasawnna hruai luta hetiang renga China aron len zel chuan khothlang ram hausa le US ngei po China thut moya an lakun mei don ti hi an hutlang vekani ral thuam lam le economy a ṭhang chakna samai si a China hi dawlet anga yani ral thuam lama dawlet lawin economic and infrastructure war chu China laka an puang taruk mayani kan soi photo a mithiam tam tak te poin an soi cham chi ya COVID-19 hi China siamani ruwa man lok sa vekani China hian khovel opatum na man ruwa ani ti in mithiam tam tak te chuan an soi cham chi renga khovel ram lian le ram hausa ho te chu hripui wangin phuar be in an oma phuar be chu soilo nung tol zongin an kal zok ma ome ram hausa te economy tlak chiat na hi aturu hem hle India ram chhung ringota po sum engzat nge hripui leng wang hian kan hlo to ang Mizoram lockdown kan puanga tuma na thok thei lovin in chunga kan toma daily in lo thin te sarkar na thok te ni tin sum tam tak thok chhuak thin sum dong lian te chu tiang chuan ni khat ringota kan sum chan tur hi aturu hle chu tiang chuan khovel ram hausa te nan tor dan tur chu turu takani company za chuang chu hripui wang hian an tla che to a hmasawnna po ngai tu man lek lawin engtin nge he hripui laka hian kan him theyang ti in khovel ram lian te an boi mupa heti lai tak hian China chuan khovel ram hausa te chung en ni thei turin le super power ani theina kong aron in hong ta huau mai ani ram dang te boi mup lain hmasawnna rurel bon tak taka tho abang lova akal nga in akal mi maya hei tak hirin lakai na chan chu ani G7 lam hi chuan langtlang takin he project Build Back Better Initiative hi kalpui an tuma China in ram thang mek te thunun na man ruwa a man angin G7 hi chuan kalpui an tum lo thuan soya COVID-19 in ram thang mek te an economy ati chiat te chu he project mang hian khai chua an ni anga hmasawnna hna thok hlei thei lova om te chu hmasawnna rural rol tak kan din sak don ani ti in White House lampon an ron soi ve bok German Chancellor Angela Merkel chuan thu khomwang man kan ni lo China hne na tanga investment lian tak dong te ai hian Africa ram re thei te hian an mamo viau jok lovem ni keini chuan phio tumin ram re thei te kan tran pui don lova positive agenda kan nei ani a thalam le a englam hmasawnna dika than lamani kan buai pui ni ati China hian atana tangkai lo tur Africa ram re thei te chu apui ngai lova atana tangkai tur Asia palian a elpui India anung ker theinan India thian te chu sum mangin naman beta China hian a hlok na tur lo chuan thila tingai lova ni Build Back Better Initiative an kalpui dan tur kim chang tar lan ni lova ram thang mek te tom kan na tur ani rualin China thang chak lutuk dawlet na ruam manani a US le G7 hian ral thuam ni lovin economic and infrastructure war chu China laka an puang ta ani ber mai